nau pang tha kumsang ni pathuma kan khuwa thil thleng ania kan khopa pakhatina min hril niin in soi ve don te ang kumsang ni pathum kum kha nia kum tram tir lamani tlai khat chu karam kal ka ho ma bok nen kan nu thinge theilo da khom chu ka e saka chu tianga ngai to em po ne shan lawa thing ke lai chuan ka thian pa loma hi kalampan hian hlim mel putak hian ron kala kabula ron thlen ma tang chuan miron aw lung lungin a hlim ti chu ka chiang viau mai kabula ron thlen chuan tuna chuan pa tak tak kani ve don ta haron tia mathu soyom zia chuan nu chu arai ni ti chu ka hret hiama ani tak chu mole in nu chu iduan viau angai ni chu ka tia ani po chu bungat ngatin reitok fang kan ti nuwa chuan a ho vele ta ni lomanen hian kan pian kuma in rual chia tin kan nupui nei kum po enang chi abok amai ro chu annu nge chiang lo ama po ti hriat lo hian annu hian naw hi akeng thei reng reng lo wa kein fa pathum lai ka nei to lain ani hi chuan fa reng ala nei lo wa ani nei na hi arei to ema wang le fa hi an pai mai thei lo wang chuan ke tak phe hi chuan in chi in mi lo ni ange in then mai ro chi thla lo wa oma lo ome ti te hian ka fiam fo thina amai ro chu anni nu pa hi anin mangai ema le lama fa nei mai thei lo wang chuan annu pa in na an thok theya an din mun chu a thaviau loi si ni anu pui nei rual pui ten fa pathum lai kan nei to hnuwa po annu hian fa hi alakeng thelo chu soi chuak lem lo ma se amang angin fa chu od ve to hle ti chu ka hria hetianga annuin abeidon to hnuwa fa an keng ve ta po hi alom viau po hi ka hria thiam pui viau ani unte po kal ve zelin ka thian pa po chuan annu chu adua thiam hle maya tin amala fiam tho du takalo ni bok nen an ina kan len nik wa te hian an duat le zual vel thina ngei om nama hian achang phe chuna kal hial thin zo kani hunte kal le dewa mas le kum thar te kan man zo nuwa chuan lomanu pui ngai po chuan fapa dom de mai ne ya kumriat don ani nei nu fa reng reng an nei thei ani rin to lo nuwa nei ani boka anu pa chuan anlom kher mai le tin anu pa chang ni lovin thenom khobeng te po chuan anlom pui ve hle maya loman phapa ne tangin thani aliama a phapa chu angoina lian hle maya a mela thabok nen anu panun chu atihlim hle maya zan khat chu loma chuan zanin chu ron leng thate tin tlailama meron somo wang chon ka juk leng thla lomanu le lomate unaw jingano pang ber mei chia kumsom pakhat mi vel po chu an lo oma lomate te ber chuan nute mamte chu amen velea kalo podonania tin achang rana ngai po chuan tikhan lo meng rengla amen velea ipodonia tin achanga lomana po chu alom ve kher maya chuta loma phapa chu ron menga aron men velea chuan lomana chu na puwa chu vele lomanu chuan mamte in chunga khoi mai pona no te kha wa oiro tina hrila lomanaw me cheno pang po chu pon nama chuan no sen po chung chuna kalta ni ngai chuan mamte lo ding te tin naw pon lum chuan a phapa chu tuama chu tianga uluk taka tuam zoa chuan lomanaw chuan pon lama oitum chuna kalpui ta ni kongka kan rual chuan lomanu puin fual do takanaw puan luma no te tuam na puan chu lomanaw chuna rapa chu vele no te nen chuan pon lama chuan an tlu chuaka chuta anfa pakhatna anen chim lo le anen kham lo aloni bok nen an tlan chuak rang kher mai le keipo chu rang takin ka tlan ve ngala loma phapa domem em mai chuan loman tlailama lungta ta ati pon varanda da mipa nutiat vel lung chu alo tau tlat maya annar le ka tang chuan thi chu achuak na saviu maya loma nawero mania inveng thiam rual ni ve to boka ana lo hlawani lomanu chuan no te chu pomin amai ro chu loma phapa chu trap hau lawa anna le ka tanga thi chuak la chu chol box si lawa kan va han mang ang takem
chuta loma fapa chu kapom nola man hmolu tukin sub center lama chuan ka tlan pui thuaya sub center kan thlen chuan kan health worker chuan a thiamang ang nalo en kola reife en kol nuwa chuna hliam hi athukin an reu maya marang takin mun pui lampan pui anga yang atia loma nu pui pa te motor chuan kan khuwa tang tam do in hnai ber mai chu kan pan pui ta ni amai ro chu khuwa kan pel hlut tia chuan no te chu aron zoi nuk maya anthi ni chu karing viau mai chute tang chuan loma fapa chu aron vot tial maya reibak lawa chana khong vek mai bok athi to ngei ti chu chiang viau mai la anu le pa mel ke en chuan athi ti chu ka soi ngam ngang lowa dar kar khat thalam ma kan tlan nuwa chuan damdo in chu thlengin damdo in kan thlen hi chuan a fapa hi a hit viau to ni doctor chuan a theyang ang na buai puya amai ro chu kalkonga khan alo thi to wangin doctor me upon ti the nei lowa aron zoi nuka tanga taksa aron vo dana tang khan keipo khan athi ni chu ka chiang viau to ni amai ro chu ka soi chuang ngam ngang lowani an soi chuang ai lo le an oruk em hlumte thlir taka an lo thlir an be se ngam to manglo hnuwa pathian mal somna donga an nei ve chu tianga an boral ta chu an tuana hle maya tin keipo chun ka thian pa chu ka hnem thiam lowa fapa ne tanga a hlim ve ziate tin an nu pa nge po an hlim ziate ka hriatin ka khongai tak zeta nem chu soilo keima nge po chu nem ka ngai zo kani rei omlo chuan kholama chuan kan ho pui le ta lam zui ni miao wangin thlan muala lam zui ni miao wangin thlan muala po phum lo chuan atu jing khobara chuan an huana chuan kan phum ta ni lomate nu pa hi chu pathian chunga po hian vui se a om ka ti pui viau mai an fa thia tang pon thakhat chuanga liam to a amai ro chu anu pa chuan ngai chu an la o hlei theilowa an no te thi tang khan zan tin kan pui fanau te nen kan thleng thaji a thina han len lo kan tum po hian loma nu pui ngai hian miron ko le thina kan chung ko bula lo chuan anom pe lo hi ni ber maya kan nu po hian hrethiamin loma nu puina miron ko to hi chuan kan thil ti thul te kal sanin kan vai hian kan kal thamai thina ni zan khat chu kan chung kwa chuan lomate in lama chuan kan lenga keini nu pa le lomate nu pa chu tap chaka chuan in komin ti dang hi kan vor thailo hi ni ber maya an fa pa chung chang kan soilai chuan huana an fa pan phomna tang nge mai chuan note trap thom hi aron ri chuak hlol mai le angai na kan thelo lutuk chuan ka hau mai hian uluk tak chuan kan ngai tha loma nu pui ngai churang takin a fa pan phomna lama chuna tlan thuaya a fa pan phomna azuk thlen chuan keini po chu kan thleng chu ni ve ber mai kan vai mai chuan no ta tapri chu kan hreboka amak chu kan titlang kher maya no te thlan le avel chu kan han ena mu kan nei mai lowa chu tiang te ni ta ka chuan in lama chole zai chu kan rela ka zuna chuwa wang chuan no te thlan thlanga chuan zungin midang ho chu min chho san to ni ka zung zo chobe mai ka tum lai chuan no te thlan bor vela no te ke hniak tamim mai chu ka muta kan vai kan in lai kha chuan engma kan mu si lawa ka zun zot chunga thil thleng chu ni ti ka chiang viau maya ka hlau ru kher mai bok no te hnu chu in hnuai lama chuna chho ti hriata in hnuai lam ka han mel chi mai chu tap chak zon hnuai ange mai chuan nau puana thilin tuam hi ka han muwa nau puan hmorina a kho phak lawa chuan no pang ke chu alo lang ran mai bok mak deuh main kha no pang khan om pui tu huai nei nge moni chu tianga ka hmu ve le a chuan chung lama tang hian hlawna na mel lo chu ka nei tlat maya enjui reng ngam lovin tlan ti ti chuan in chung lam chu ka pan ta ni kongka kalu ma chuan kan ding deta ka hlau mel pulo theyang ber chuan omin chung lam chu ka pan ta ni in chung ka han thlen chuan tap chaka chuan an pathum chuan an lo thu thap maya soi tur chu an hai cham hlom hle ti chu an mela chuna hriat the ni adik tak chuan ka thiana te no te kher chu ni lo se mak kan ti thu te kan soi nge yang amai ro chu an ngai em le an thlak lel ve em an fa pa kha ni miau sia
soi zui ba kha chi lowa ke po chuan bula chuan ka thu phata ka thil hmui ro soi chi ni lo ti chu ka chiang viau mai kan palia soi turem em po hrelowa kan thut ngoi reng lai chuan in hnuai lama tang no te ron gi phai thom hi ka hrele thina chu ero midang in an hre lo nge han buai pha le hre omanga om po anom lowa chu tianga ngoi renga kan thut thap lai chuan kan nu chuan ani ngai hei zana rei dona kan han ho chho phatange hatia ngai chuan alama lom la ve ro antia amai ro chu kan nu chuan naktu zan lama kanon lek le jok dona nia ti le lomate nu pa khum nama muhil kan fa te kai tho chu ruala kan nu chu te ber chu puain au pa ber chu kaya ke na milai chu puain hon zai chu kan rel ta ni anu pa chuan anin ko thleng chu ran chuakin ran thani min thla zo an lut le che tia chuan tap chak ngoi chu kan bi le zoka no te lo meng tle kar mai chu kala zuk mu ni ka hlo ve de wang chon rei po bi big lovin kan nu te chu ko zui ta ni in kan thlenga kan fa te kan nuin mutan tum chu an ron au chuak wak maya rang takin thomom ne lampan chon ka kal ngala kan nu chuan kan fa te chu lo ko ka a ko ne lam kan en chuan mak kan tin kan hlau ru kher mai le kan fa te zinga te ber kon nuwa chuan thisen tharlam tak mai hian no pang ke miak hi alo lang kal maya ka morol chuan ka phel sak ngala kan nu bula chuan vasu ngal ro ka tia kan nu po chuan a zan la na chuna sutani kan nu pa chuan kan mut muna chuan an fa pa chan chin soi chuan kan ti tia tu man hre ve lo mo ka ti tap chaka kan meilum ai la ya in noi no pang tap thom ka hriat kha kan nu bula chuan kan soya kan nu chuan kha wang kha lom hon ka ti in hre ve lo mo ka ti zo ka haron tia om zia chuan kan wa in kan hre ve ka tu man kan soi lo mai zo ka lo ni kan nu bula chuan in noi lama ka thil mu te le a thlan ko ta ka thil mu te chu soi chak viau mai la a hlau ka hlau wang chuan ka soi zui du ta lem lo wa heng kan thil ton te hi tu bula ma kan soi chuak ngai lo wa a chan chu kan thian pa te pha an mangai le an duat ve em thla chuak ani miau wangin soi chi ni lo wa soi chuak taila lomate nu paril ru chu ana done ma wangin kan soi du ngai lo wa ni ngai omale a thian pa tha anin kom kum sang khaja ko somriat pakua niya no pangla ni maila no pang chia hanti tor hi chu kan ni to big lowa kan khuwa hi kan lian lo viau maya in som sari vel chau kan niya kanei zon na ber po lo ne ania tin lo thlo chu kan na pui berani mai ram hla deu kan nei kuma hi chuan ram riak hian hlo hi kan thlo tlang puya tho tana riak lutin indin nia hian kan hole mai thina chu tiang chu kan hun man dan chu hani deu tok maya hreom hanti nem em po kan nei ngai chuang lowa lo po chiat alo hun hi chuan lom rual te hin siamin lo ran rana chuan kan fe dur zel maya anuam ve thin vi o mai lom rual zinga chuan hemi kumpo hi kan ram tan kumania po chiata chuan kan rol pui ho chu in lom ve in nuam po kan ti ve vi o mai ma se na nen hi chuan kan lom rau rawa po kanin ko ngai big thina ma se na tenen hian kan lo chu a in ria po chiat ma po hian kanin lom tluk to ni kaini pahni chu po chiat te kan zo nuwa chuan sava ve na lo hun chowa ariaka sava ven chu rotin ma se kan ria hun tur kan ti a thlen ma chuan ma se na chodam lo tatlat mai le ke maria mai chu katuma kalpai ro chuan kan tlo kwal rama han ngai tu omlu tu kero ani shannin ka shelawa I thamo ka ti chuan ani chuan ka thalu tuk ngai tu om kan ilowe ni khadvel ka han om ha damanga karon riang lu thei ma yang ti in lo changa keipo chuan ngai tu ma chuan ka ngai lem lowa ngai thatak chuan ram lama chuan riak turin ka kalsan ta ni kar tluan chuan sawa veng chuan ka riaka kar to pa chuan kanu po chome ve lain aron ve bok ma se na chu aron riak lu tammi alowa kanu lo phe bula chuan a chan chin zona chang reng chu ka lo hrelo le ngal kan ho do na chuan kanu bula chuan
wawa ka thangkam karan en kwal dona ni kalau tlai deuh dona milo ngai tua su tikhan lohan ho mai tha che ka ti chuan kanu po chu in siamina ho ve ta kanu kaliam nuwa chuan kei po chu wawlama chuan kalut ve ta ngala ka kalna mun chu a hlat ve deuh wangin ka kalman mo vi umaya ka kam na lai ka ba thlen chuan ni po tla to ni thang chu ka en kual ngal zung zunga vahrit pachal pahni le ramar nu hi kalo ok reng maya ka thang ok te chu lain atlai to deuh bok nen thang po chu kham tha to lem lovin ka kalsan top top to mai ken zwa chuan kholam pan chuan ka kal ngal lok maya chu tianga ka kal tak par para chuan sedai kon chu ka thlengta khuwa po chu athim lek lek to unaw mel hai an tiang hun vel chu ni to ome sedai kon hi fekal le holam hian cholnan kan hmang thina heta tang hi chuan kan khuwa po chu a hla to lem lova rewak lo chu ka chola atlai to deuh bok nen ka kal le tawata thui po kala kal ma chuan ka ma ka thian pa ma sena kal nak nak chu ka wa muwa chu tiang ka wa mu chom phur tak hian ka thian pa chu kan kowa thiana milo ngak te tin ka tlan phei nga hlok mai ka wa phak nuwa chuan enga tinge iwan tlai ve tho ve iron riak lut tamang si lova inuam theiwak lo ni tura ka lo ngai sin I thang kami en ve mi ka ti chuan o hei ka duain ka tlai lo mole ati ve bok kan lom nu tlema alo ngai ven ve deuh laka alung oi lo thu le andu vele velo zo saktur chu chuan minti ya kan ti phei bor bot maya chitri lai chuan ma sena te in peng po chu kan lo thleng ta reng mai ma sena chuan ani dam takin mang thao milo zo sak nge nge yang che hatia kei po chu nui deuh sukin ani le tin kanin lam chu ka pan ve ta nga lani in ka thlen chuan ka saba o te chu ka han phora ka chung te po chu an lo lom ve vi o maya ip te pui ka han bang fel chau tia chuan ma sena boral tho chu tlangau chu na ron au ta mai le kho thenom dam do ina boral ni awangin arwang hi nula tlangwal ten lo hmu turani tin aron au le ta nga la amak chu ka ti hle maya oi po ka oi lo zo ka nichin mai khan kan hotlang reng sia tin ma sen te in lama chung ka tlan phei le ta nga lani tlan phei chuan ma sen te in chung chu anlo sing sa fel me ka a chung te po chu lo trap hom homin angai na chu ka hrelo khop maya ka ding reng ringot mai ni chu tianga ka din reng la chuan ma sen naw dika chu ron chua ka ungai om lo lu tro aron ti chuan kei chuan dika lo phei te ka han tia ani po choron phei ve mai boka ambula chuan engtika nge iu hi damdoin lama in pan pui ka ti chuan ani chuan nimin khana chaw dewa an kalpui ta ni kha kan chung te ho somen an wa kalpuya nichina elo ho nu luka khan zualko an lo thlenga keini poina thi ti kan threwe chawani elo ho lai po kha kan moreng che lom nge tinge kalo ti mai maya biak nei khai ang ka ti wi maya ati tarewani ma se dikabula choneng ma chu ka sai chuak du thalem lova kangoi bo pui ta zo kani ma se na po chu tlangwal hobin kan khoram china lo muakin anron zon honga atu ka chuan kanin vuiliam ta ni ka thian pa khan akal ma khan min lo la thalhel ve viau ni in ka ria ka mu tura aroin landana khan ka ton hriat mak bai sang lian dola hun rei pola ni lova kumsang ni pathum September tha khan bo sengin thlama kariaka zana chuan sa le ther hlo ilo ka tur zongin ka chuaka wa nei thlang takin sa zo ka kap ta hlo maya a thawa hun to wangin kalom khop mai sa zo hi chinioma zo hang le zo buang ti an nia an satui dane ro chu thumun rengani asa hi atuye ma wangin mechia sa hi tur du tui deuh ten chedeu te po hian sa zo sa hi chu an du deuh vekin ka hre thinani atu ka chuan ka chung te ron fe chuan sanghatrin an ron kinga chofa ka chuan sa zo sa le sanghatrin chu asangin ka siama sa zo sa chu kan me du zo ko veka wangin sanghabel chu khoilovin tap chaka chuan zanria ka me tan ka da thata ni ti chuan chanhuwa chuan thlam thlanga chuan ka bung le ta le lang ron fe te an ho nuwa chuan
thlam bul kual vel chu thlam thleng chuan thlen man ram katumani ti chuan ke po chu ka bang zui ve tamaya thlama chuan kain silfaya cho ka chum min nuwa chuan sab sangha bel ka chuang chu bel ruak lola in chin fel thap mai hi alo ni reng maya ka chung ten du sakin jan ri me tan min da sak ve niya chuna en line thlam ka kalsan si lawa mi tu ma anron kal box si lawa chu tianga chome bel atak lawa lo da ruak tamai chu ava han makem ti chu atop na alani mai lawa zana chuan ka wawa luikam oi deuh maya chuan thom ka hria ari takar ka renga nakin dawa chuan le thenglian pui mai hi ari tua tu maya atlu ta dur maya atluk nuwa po chuan thui deuh fe hi chu atol zui nge nge ni atluk thom atanga ri chua ka ringot po chuan anlang lo zia zang tur hi hani lawa zinga chuan ka tho ve le kain tabat maya ma se ka mulo ka thlam pialok ino phak mai hnai ni sia awan make ti chu atop na halani mai lawa kalomong lama hian puram muan puyanen kanin ria ani po bu sengnariak ve thowa azan leya chuan zanri ei khama chuan mania ria chu akho har thla ke tin puram muan chu ka zuk fin ta ni ani po chuan eng mo chu lo hreveya trin chia bori te au thom te thom lian tak ron kal ri hum te hre thina silaiin tlan chua tumpo alo nei to ni ani hi chu pasal thania athil hriat angang po hi soi thadu lawani heng ka thil hriat mak tak te hi a fiana om lawa atop na chu awan make ti hi ni mai khoshing bai ar chal dai lawa kan pi le pu te khan ram huai chi khat sual le vir tak mai chu khoshing tin a mingan bu asaka chu khoshing chu mihring ko chunga lutin a chen chel thina chu khoshing pai anti thina ni khoshing chuan midang tuemo avati nain anpumte avati na sakbak bak mai thina chu tianga avati na te chu meichia ani zel maya mizoten khoshing kan ti hi engtiklaya hretran nge kan ni chui chua le the ni to lowa ton kum thleng hian mizo na thak zinga marale ma then khat te chuan khoshing hi anna hlau viau maya mi tu te mo chu anatina thin nin an soyani chutiang chu mizo na thak zong zong in kan threwe kan ni si chuan tun ma kan chen ho lai ka bo phai vela kanom lai mo amalam san state vela kanom ho laya hretran kan ni thai mai o mange ati theya chuti ni lo vek chuan tun hnai lok kum sang kha sari somnga nulama hretran inhil darta kan ni mai thei bok ai nga po chuni se hriat thei to lo lam chu kalsan taila khoshing zai zia lam hi I han thlir don te ang khoshing pai tu hian khoshing a pai le pai lo ain hrengai lowa khoshing in mi awati na te khan an soi chuak thin zo kani entirnan veng thlang nula siami chu apum anawak maya chuat laya atal top top maya pui thia minemo tuai ni soiro soi thuairo tin han zot sek sek maya siami chuan fel lutukin a han changa moi kani arsa kadu tin ron tong chuaka moi chu veng chaknula chuan wol dai khania chutiang chuan khoshing pai tu chu moi veng chaknula chu anitani chutiang chuan khoshing nei in po chu thil rap thlak top kho kania an chung kwa chuan khoshing nei chung kwa anlo ni ta lungai le mang angin an kun ngoi ngoi maya hanin soi film le mai rol ni to silawa min kai an hlawangin an kom ser vek maya an ngai zong te nge poin an lungtena aral khata mu mai po tu manan du to lowa tui choina le thingphon na chenin an mal tat rak rak to thina ni chu chau ni lovin la le upa ten an chung thuan rela an that ani lo vek chuan khuwa tangna no chuak thina khohla taka ponpui te le thul nen an chuaka an va pemna khuwa te khan engmi nge ni chik takin an lo zot lea an tan chuan khoi mun ma chu nuama to lowani kan pi le pu te khan ram huai sual le vir tak mai hi an hlau hle maya ram noya cho ani don te hian khuat lai tin cho tlem le cho me tlem hi an the theta chu khoshing in an ei ni an ring thina tin khoshing in a tin at nula pumna tal kharan tong chuaka
arsa kadu voksa kadu ti te na ran soi thina arsai mo voksa sumhun bangrela tlem te an wada chu chu khoshing thar an ti ani chuti anga pumna nom chuan puithiam an kowa puithiamin a han traya trau chatut no trau chatut pa khodung thlura khowang tan no khodung thlura khowang tan pa inun kanu ngam moni ipan kapa ngam moni azeng chunge ithinilung kabit thler beng vung te ang che trau nu trin ro ka le che a han tia nulapum na kha alodam mai thinani chuti anga a han chamma chuan benga tuyanda mailing an han thlaka chu chu anin tir bok thina tin sangal hi khoshing neya an ngai thina khoshing kain hlowangin a hriak hi luya lowa an thi du ngai lova an lo thi palani poina sa takin an su fai thina ni kathil tonte kumsang ni pali bor vela khan khaute hna PTC lungvera kawma chunglai chuan zuin kaching thina karum hi kaute rum ne lama oma akong kharatan puan kanzar mai thina zan khat kamu hil kha zanlaya hian ka har thut maya puan zar chu kevin no pang mel chedap hian milo thli reng mai ka hlawlu tuka ka in renga au po ka ngam lobani lelam ka hoya ka hoilet le chuan ka muto lowa amak ka ti khop mai kha thil kha ruiwang mu sual satlia ringu ta chuan pu har ka ti ve dewani hemi kum vek hian tlongluya kai kuang lian chi vein kan kal thina thal siamin zan khata pariat velte kan kap thina anuam kan ti thei hle maya zan khat chu kau pa te le urin moi le kei kan kala si muyami lal mangaya kan som boka kan kalta lom tlai chome tur kan ve nga la kai kuang le sanga tlai me khop kan man thuaya e rong kan han bol do na tuma chile marcha keng kan lo om mi asilawa si mui ko chunga tlai thim trep tua la ka nga ya lal mangaya kha ke ain au dewa no pang ber kan sia keiman ka han lange ka te ka kalta ni hemi tum kan lui kal na lai hi ke a si muya tanga ngal chom kal na kong ngal chom kai lei anwaya ania akal to chuan in hrepe kang si mui khobula than muala om thina keima chuan ka kalwang wanga si muya chile marcha le artui kan vai dai kala kalet lenga chuan than mual ka thlen ma chuan khuwa chu ala thim chiang chi alawa thereng hi alo ram chu chu mai than mual ka thlen chi hena re ngal vek maya mumang angroi hian thil hi ka hria dana chuan putar pakhat hian kamonga hian miron nama kongkoya te khan a koyang khan minnam koi zela tho hi ala le hal thina mumang angveka ka hria da wangin hlawna chang po ka hrelowa ka tha tel mi alo hian boruaka ka ke kang tok chi hian ka tol ni ber hian ka in hria thlan mual kan pela chho deuh kan chuak chi atin ka ding chot maya ka hriat na zong zong kha alopa ngai le ta ngal vek mai ni ama khop mai mumang ramatang khan ka har hlon ani maya ka kal hnu ka hoile tin athui ve tho sia ka ha mi abok si lowa ka le khabu chiar to mi ka hre chuaka mezial kala chuaka pahni katana pakhat leya ka da pakhat ka zuwa ti chuan kar tui a kha chum min sa niya alo ke ve bok sia ka hlau tran dewani chok hlir ani to boka luya ka thian te omna ka thleng thlama khop mai kaute khan kom dan kha makan ti dewani ang chu engma ka soi ma chuan min zo ta ka hrilta ni inunga damlai thlanei man modo lokal anomani don chu hantia ka hlau zui to lem lo thung kan holama chuan midang ho khan ka thil to na zona chuan nung bera kalan hre the uloma keima anung bera ka kal le ta thowa engma kan tongin kan hmule ta chuang lawani ka hring nun lam tluang ti ka soya khan kannu nu kapi tur kanu tia ka kau chan te kalo zia to kha kanu pa kapu hi khokhat pasal thaming thang hania aboral kum tak hi ka hre to lowa aboral lai hian kan lano pang hle ani kapu ten lo holo se ka voi khat soi chhuana turania
thlasang lam le inti mual phona lama melo ngai saklo sham sela kapu boral don zana hian ma dewa kan muwa zandar som vela hian kan bumbel hi atlari vak maya kan thowa kan han ena engma lo tlale silowa kan mu le a relo te a angayang bokin aranom le thina amak kan tingai mai chumi hnore vak lawa chon kapu boral thu milo shila kanu le pa te chuan ipuin miron tloni don kha hantia amak ve khop mai atu zinga thingpui kan luma chini kan pol tur chu kan chini bur chu haloin honga kan ayeng bur te engilo kan dana bur zong zong kha aloin hong vek mai ama khan kan chin phui vek boxia sazuina hong nidon ta se a her hondan zong an hriatarin om silawa thilmak ve tak chu ni lungleile aizolin kara ka Thiltawn ama sain in oemo oilemo in lo ngai thabe don nia kamita ka monge chuni boxia ni som pasari thali sang hi som pali ya ni tain ka ria kaunau no hostel om chu achuak dona hruai turin aizolam pantum chuan mechanic te ka motor chu ka chek tira engpat pate mo han thlaka anzo nuwa chuan peilo tak le hre tak chung chuan kain siam ta ni chundar som panhilem ni riata chuan ka chuak tran ta keima hian minmol tu om hian kain hretlat maya la play pa chuan ka tlan ve ta zela thenjol ka thlen chuan thingpui te inin ka chola te chuan ka chuak le ta ni daruk le achan ve vela chuan khuwa chu athim rui to mai laring de play chung chuan ka tlan zela kong laka ka tlan lai chun ka cell phone hi aron ritaral ral mai le kadinga pona chun ka chuaka ka changta kanu chuan ipumo ya thia aizol civil hospital a khanania tunzana arwang aron purphedona aron tia inin to kang karing aron titani kepo chuan karin tonge don chu kalotia honda pa chuan katlan leta kongkoya chuan katlan chuak chi chu khopakhat engte mai hi ka hmuwa chumi ka hmuna chuan khom ti po ka shelawa makti tak chuan katlana trakvel anding khoma niang ka ti ve mai ani katlan zela chumi ka hmuna lai ka thlen chuan engkhuama alo om lowa trak po om lowa lau si lau angalan du box si lo laring lu tokin kan play le tani katlan zela kongkoi katlan chuak le chi achu motorin zui du hi ka hmuta pamoi ruang lo zui tu ta chi an ni so ti pa chun kalo dinga ka nga ka ma se aron thleng thei reng lo amak ka han ti takke ka lau to khop maya speed metara 80 vel zeta chak chuan katlana glass ka aveka sial su ka thlenga tuma doloin hong anum to silawa katlan le tani sial su ka pel fel tia chuan kong thlanga tanga nula lo wak chuak ka mutani pui chu ka tum lo na sak khop mai ai chak sau chun katlana kong koya katlana tak chuan kalaitin chiang lo deuh hiana focasa ka zuk muta leipo hi arapon ka shalowa a mai chu asam chuna hlia vek maya khur chum pa chuan shelo angin lan katuma ma se shelo angalan chu har khop mai katlan zela kong chakatang hian lung hian kamotor glasa tak chuan aron voma kawi boxi dindonin ka hlau boxia katlan zela aizol chu kong laka ka chol neu wang te chuan dar som pahni vela ka thlenga engdang soi masalowin civil hospital ka chhonga la kapumoi ruang chu ano phur phei ozong lawani chu kamur chuai thei ka ho thla ko naw nu chu alo mu hil chiang kher mai atu ka po chuan sumrual bakin katlan ngam to lowa aizol lampana kapiten ka thlen lo milo nga ka melan lo mu chuan email chu avan diklo ve irweni lo mo te milo tia ka Thiltawn zong ka hrila ka pila chuan olsam deuh mai hian chu tiang te chu tlangwal te chuan antong ve tura lom alo tiringot le ngala ka thinrim lutuk chu ruma ka phei ngal de ya biar kaina chu ti chungpo chuan ka mu hil hlei theilowa kongkoi taka ka hmu kha ka mitthla hian alo lang le thina katan chuan kongkoi chu ngei om takani tun thleng hian lo om lutuk chuni lo ma se karon ser ve hrim chawani e ram huai na pot thale
hei hi kan nau chewra la om ton ania tak tak ania tuna karon soi tur hi ka hril masak lo wangin a hming ro hi chu mama tin karon soi mai don ani ani hian kar nein kumsom thum pali ve la upa hania khosak pa ngai ve takin an khuwa chuan an cheng ve a kumsang ni som panga october ni som hnia chuan damlo na wangin a thian te chung chu an kho thenom south van lai phaya an vakal puya mama po chon rei fe om pui hnuin mani chawa ho tur ani to box sia muang chang chuan tlai lama a ho phei ta ni chutianga atlan zel lai chuan kong chhaklam ama side lama chuan mi pahnih lian thak le sang tak mai hi wa muwa an zona thlen chuan an bo ta dai mai tlan zelin koi khat hnu loka chuan ama soidanin heta chin hi da tamai la enge po ka hrebik lo ka ngil dup ni berin ka hria ka har chu kalwa ta chuan kalo liam der lo ni in atia ti chuan anin thing hara kong pui lama aron wak chuak chho chu le palian thak mai fidriat ai te lo chuan a chon aron manin kham lama chuan hnuk le tabak maya he pa hi narzum wong mai ni na soini eng tin tin mo tal chuakin aron wak chho le a kong pui thlen mai na ron hnuk thale thina chuta chuan amang angin pathian na satakina awa an kalson san le angoi deuh chuan an ron kal le thina lalpa le isua tin ka aw tawak waka chuti lai chuan van lai phai sumuthom ka hria ka aw wak waka min kalpel hnuwa aron kir lein miron la chuak ta ni atiani heta hian an wani na chu sumo chuang te khan azon an thlen khan an hremai lowa koi khatan pel hnuwa an driverin sulai kong kha ape thar hle mai ti a soi zo maya an passenger nunglamamin min poiru ti thom ka hretlatani hatia ti chuan an valet le ta chau kha lo ni nilo se chu motora wangin puitu a hmulo mai theini khamizan khan sumo chuan phurin sub center a hruaina hmai te chu a hung vek maya ram huaina amanna angal te chu aduk roi mai bok civil hospital a che swal tu ka hian phur phein ke ngei pon ka hmuin kalo boi puani tun hnai mai khan mama chung te hanron china engemo kan ti tia kan soi chuaka mama che swalna khan mani luka khan kan khuami auto driver in mi a phur thuan soi bok he driver po hi ama in chon hulama lo hongin maman amuna chi hianu fine lo pharin kalven lo dila chutian kalta chu an kaldu chante soin an poisa bathing turan ni thu tele an poisa basak tu te soin an kal zela konga chuan diak lo umin norangaya an han chuk chu an bozui ta dai mai ni ome an ko waka min han nam pui ta chu ati tuar po chuan a phanu jok chuan hnung nam tang chuan aron nam kalta jok maya patling pahnin an nam chuak zawangim ti khania anal boxia chhozong ani boxia makkatia in ka hlau ta zoka ding lovin ka tlan ngala eng tiklai nge anu final lo thut le man po ka hrelowa khoton tira ta hian kan lo chukange hantia an soi rolling po na an lo ding tila adik ome kan ding chu auto chung ni lawa an lo ding fel der to ni chu ka ham ngai nge kalngal katuma tlem kalo tola kanen let le chuan ka hmutalo atiani he auto driver po hi car khatvel chung chu adam lo pha hialani ti thu te mama chung te chuan an soya solama sa chuan soi tur chu ala omle zau thin ni ngei turani kanu nau Thiltawn kumsang ni som panga kum mai khani in kau te in tan na tur thingzain kau nen kan riaka chumi tuma ka Thiltawn chu in soidon te ang Good Friday ni takhi niya katlai leng in lama ko ho chu ka chung te chu anlo hlim mel kher maya chuta kanu bula thua thilom zia te ka zo chuan kau bial no usang te chuan kau bula chuan palai tir turin lo ti hi lo ni kanu hi kan khomidil sikul zir tir tu niya lekha zir rei wangin kapanen hian anin nei lok thei lowa lekha zir zawa na te hanjong leya na mo nuwa kapanen an nei chawani anin nei hian kapa hi kumsom thum pali ni in kanu hi kumsom thum pahni ania tin kanu naw hi pali kan niya kanu hian kapa ni na anin nei tanga kum thum na chau fa kinga
fa an nei har ve hle ti na ni chu chung te mai ba ka kanu naw hi ngai zong nei ve thin mai la nupui nei mai kan tum hlom lo nen kanu le khapa sai ngun ber thin po tu mel man lawa thi le tu te pu kan chak to thu te hania chung te wang po chu hania nge hetianga sang te in kau ne na palai ron tir ve to la tia aron sil mai po kan lom tak viau mai ni kau te nu pa ani nei tang pon hun aliam tam ve le ta kau te pon fa pa pa ni le fanu pakhat an ne ya tin kau chi a mei chia po hian pasal anei ve le to ba ka kanau chi mi pa pon nu pu ya nei le to a kapa chuan mokol tam lu tuk zong in ngir ngona awm palange tin kau te nu pa chu in dan tir mai chu du ta tin kau te nu pa pon an soi lo na in dan chu an chak ve viau tho mai kapa chuan kar thar lama iu nen anin dan na tur thing phel le thing zai vel te zain aria kula thang atita ke po chon ka hnial hran lowa kar thar po kan chuang kai thuaya kapate ergan 17 chu ka ho saka kau nen chuan kar khat rek bu vai kengin kan khotlak lam dar khuang mong lam chu kan pan ta ni dar som pakhat vela chuan dar khuang chuan hnuai chu kan thlenga tuinom na lai deuh zongin arewak lawa chuan kan tu ang hmun chu kan hmuta ni buk thave wo sain chonu her hreta chuan thing zai tur chu kan zong ta thing zai tlak po lo tam viau maya kan du ber mai ngiawero kan hu mai lo thung reife kan wa hnuwa chuan kan bu ka tanga minute som hni kal vela chuan ngiaw chu kan han hmuta kau chuan heta tang hian kan buk sakna khi ahlar yo maya buk hi son mai ngai don ani ma se zanin chu khuat lai to nen khilama khian riak mai la naktu jing lama kanin son thadon ania atita kau chu buk lama chhawin kein sawa ka ve ko ya tlai kho thim dona chuan thelei pahni le sabate panga vel ka kap thla buk lama chuan ka kirta ni buk ka thlen chuan kau chuan cho e lo pe to a cho te hei sok sokin choi khama chuan ka thelei ka le sawa ka ka thak te chu kan potfaya kan puata ni zanrei ma chuan kan muta atuk jing ma taka thoin buk chu kan son ta ni buk kan son zowa chuan tuk thuan te ein ngiaw lam chu kan pan ta mak deuh main ama ni lama kan ngiaw mu kau ina achempuya chin chiana na thel na chung chi a chuan kau thel na ai mai hloi lovin thel hi om tatlat mai le ama lama la kau in a chin chianan a thel khan nu ma engma om si lawa tuna la nu ma lo om le loi sia kan kalsan nu an theran yang hanti donina thel na nu ma chu kau thel na nu ma ai chuna hlui miau sia kau chuan nimin lama khan kan hmudawani yange tin adang chu kan zong le dangot mai ni kan hwa ne siamin rei lo te a chuan a thlang deuh loka chuan ngiau dang chu kan hmule ta kau nen chuan uluk taka kan han en hnuwa po chuan hnu ma engma om lo wangin a chem chuan kau chuna thel ta ni chuan hnu her hreta chuan a tum hni nan kan buk chu kan son le ta thing zai hlana tur ta siamin thingero kan kit man talowa atu zinga chuan kanunaw chuan tuk thuan ei main ki tumin kan zukala magdeu main kau chin chiana bula luk chuan kau aya hnu mahlui bok chuan aloin chin chia le tatlat maya amak po kan tingei mai amasa hetiang hi kan ton to wangin kan chin chia dona khan kan in fere hle khania kau aya hnu mahlui bok chu alo om le sia kau chuan ka chin chia ma za jok ti le thing chu che ngala rual ta ni a thing chu alian lutuk lo nen tu thonei ma chuan kan chek thluta ni tum khat chu tanin kan tan chu a thlang kora hlang kan siama chuan kan tleng thla hlanga chuan thataka dain zai mai thei chuan kan da tuk thonei tur chuan kan kalsan ta ni tuk thon kan ei khama chuan ka u nen chuan thing zai tur lama chuan kan chuka thing chu kan zai tran ta nileng maya kan zai ta ka chuan kan zai chuak ve tanual mai thing zai te chu rem thain kau chuan ni hni zet zai leila thing zai chu kan dai mai don he tin buk lam chu kan pan le ta buk kan thleng tre tia chuan kan buk pia maya biru deuh taka buk hlui to tak lo om chu kan va hmuwa kau nen chon chu milam pan chon kan kal thuaya
buk chung kan va thlen chuan mak deuh main buk chunga chuan mutbu leh bungbel hi alo awm nual mai ma se buk ero chu omna tlak ani tawh hlol si lova ko chuan bungbel hi an thei ngil chu hani awm si lova thingzai le tumin an rianga ariak lut le thei mai lova ni ange haron tia buk vela chuan kan han kal kuala buk thanglama thingzai tam lutuk lo om chu kan hmuta ni mak chu kan ti ve ang reng hle maya ko chuan hepa hian rialu le mai tumin ain hon lowanga ariak le thei tamai lowani ange ati le ta ni chu a om ber bok nen chu thil kawina soi chu ani karing taberani karil ru te chuan buk hlui lutuk towa bungbel om le athlang maya thingzai om chu mak chu ka tiru hle maya buk hanen mai kha chuan hun engemaw chen chu mishing om tolona ni ti achiang viau maya buk kan thlen le chuan ka u chuan he lama kan khomi thingzai riak shebik lo tero haron tia ke chuan ka hriat bik lo thoin ka chhanga ka u chuan thingzai ru zai chhun jom ngam to lo po an ni theye engpo ni se kan khorama thing lo zai ni chuan manangai ni chu hatia zanria chu ka nei ta ni zanria ka nei khama chuan buk kota chuan meilum kan na ya ka u chuan tunkara inzai zo man rama du thu soya chutianga asai molmol lai chuan kan pi maya buk hlui to tak thlanga thingzai tle ma zong omna lama tang chuan torchlight eng le mishing tong thomaran chuaka are vak lawa chuan thil rile dop thomaran chuak lea kawu chuan thingzai aru ka tol chuan tumani mo ote iwa enfia tenga tia chumilam pan chuan kan kalta ni buk hlui kot kan thlen chuan mak deuh main kan thoman hriange an light eng te chu are ta mak maya rang takin thingzai umna lampan chuan kan tlana thomemo nu mai moreng kan juk mulowa thingzai po tlai kan huang thap khan alo om le vek to mai maktil tak chuan kan buk lama bok chuan kan kir leya ko chuan an rang hle mai an manian tlan bo man vek ba ka an nu ma hi an thop man vek ania hatia ko chu kan nialem lo nain kan thil ton te kan ngai to le chuan mishing an nirin na ka nei mang to lova adik tak chuan ka hlau lo nain khatianga ko thing chin chiana bula ko aya nu manluya lawin chin chia te buk chelu tu ka bungbe lo la om tha thap mai te baka zanina an buk kot kan thlen po light eng kan la mur ngaya an nu ma zong ne na an lawin ti bo vek man kha mishing pa ngai ni chu karing to lowani zan chu la rei lu tuk lo ma se chhun lama thing kan zai chaw nen ko nen chon mu zai kan rela kan chaw dun bo kan yang kan mu hil zui ta ni atuk zinga chon ma taka rong bolin arong kan bol zowa chon thingzai tu chon kan kal le ni kan thingzai na mun kan juk thlenga thil danglam em kan mu ran lowa thing chu kan zai chhun zum leya hemi tu ka tanga zer top chon hulam thleng hian thil danglam ton kan nei ran lowa thingzai tur po aler lam lian lu tuk lo fit kwa sei pakhat chawa towa hemi kan zai zo le chuan kar thara zan ni vel riakin thing phe kan zai lenga kan zo ve thei to don ani zer top ni chonu lamania fit kwa tum khat chu kan hlan le hnuwa chuan kan zai tran le ta thim don thleng kan zai hnuwa chuan char tin pahni vel chhuwa theina tur ti lo chu kan zai zo ta ni thingzai chu ta khomin buk lam chu kan pan le a buk kan thlen chuan zanria bar sok sokin ka bula chuan sawa zanria ka tur kan zong te ang tin kan pia tu ti kan hriat lo buk hlui pia lama chuan ka kalta ni kan buk atang po chuan ala hla fashion lo tia chuan ka chung maya wa hret ron kai thom chu ka hreta kalai ken chuan kan chhuna ka kapta ka ka fu boka ka thlang maya chun wa hret po chu aron ta thlanut mai bok wa hret lampana ka kal chi chu ka thlang maya thingse hungkar atanga mishing ruangam dik tak mai loading rengle amit pahni tlekal mai chu ka hmuwa kayer kan mu chu ka thuna kalai chuan thingse hunglam chu ka juk chhuna ma se tu ma reng ka juk chhun fu ulowa ka thil hmuna lam chu ka pana ka kha mishing din na mun kha ka juk thlen chuan mishing hnu ma nge chu ka juk hmuwa nu ma chu kan buk thlanga kan thingzai na lam pan chu na kal pheya zan thil te ni nen chui zui du talawin wa hrit chu charin buk lam chu ka pan phei ta ni buk ka ba thlen chuan ka u chuan
iban hlotling ma ve ti le ka pasit ka chu la ka mero thuaka amul po chu rual ta ni ka Thiltawn chu kau bula chuan soi tur nge selo tur ti chu karil ru chu ain hnial dewa ato pa chuan soilo chu thazo ka hria in ka ngoi bo pui ta ni vasit te kan po zo hnuwa chuan mu zai kan rel ta ni kan mu ta tanga relawa chuan kau chu aran hnar chu ingal maya keiro ngai tu lo katum viau chungin ni chin maya ka Thiltawn kha ka ngai tu le thina kamu hil mai theilowa reideu fe mai mu chunga ka ngai tu hnuwa chuan kamu hil theilo nen pona mai chu wa chom nungin pona mai chu ka ai tamai maya meilum ka ai lai chuan buk lama thil ri rek hi ka reta ka hoi thuaya kan buka mi pakhat lut zok hi ka han muwa rang takin buk lampan chun katlan chowa buk chung ka han thlen chuan moiro ka nei lawa kau chu ron thori sat satin na ro alo muwa karil ru te te chuan kanam na vela hian enge modik lo chu om chiang mai te in ka chempui chu phorin ka umulai chu ka veng ta tok mai ni reibak lawa kan thing zaina hmun lama tang chuan thom chu ran chuak le a chuare deuh ta ka chuan kaning ve deuh nen ka chempui le ka lai chu kengin kan thing zaina hmun lam chu ka pan ta ni kan thing zaina hmun ka juk thlen chuan nu mathar tak hi ka juk muwa khoi ber nge chhui zui tur tia ka hoi ko lai chuan ka pia mai kor kama theitit kum bula tanga milo en reng tu chu ka muta ni tungei ni ti le chu milam pan chu ka ruala chulai ka thlen chuan chu theitit kung phena chuan leivung tharlu tuk to lo hi lo oma lungfit ni vela sang le fit khat vela hlai pan lam ma chu lo in tunga tuai mo chu chu ta chuan an phum ti chu ka hrengal mai lunga thilin jiak chu ka chiara khen khan mang kumsom thum pasari ti le athi ni le thla haloin ziaka athi ni hi kan rialu ma ka ni kalta kha ni kan Thiltawn sang te ka ngai tua thilam zia chu ka hreta ni kan buk lama chun ka lieta zan chu arei viau to nen kamu hil ve ta ni atu ka tho chun kau chuan ei rong chu lo bol zo to ni kau bula chuan zan lama amut thil hlana ka thil mu le ka ton te chu ka hrila kau nen chuan thlan nam chu ka pana kan thlen chuan kau chuan kan ria ma khan helaya hian ria kan omanga enge mo wangin an thian pa hi thinga heta hian an phum ta ni ang athla hi achuak na sa hle ni don hi hatia ni e athla hi chuak na sa lo se zong aria puite hian an bung bele mutbu vel chu an hon veng yang le keni po chu thingkan zai zo chuan kholama chuan hoin kan Thiltawn te kan han soya tun thleng hian helai mun hi kan Thiltawn awang khan tlo hre an la om hial thina ni voi thum ka kap thasi ka lo thole tanta kan chul re tak mai le khohar taka in ngak dai dep in thama lo ngana chu ka hong ri rak maya kum tira changa asura sa po soilawa kan tul pui kan thloma no chul riap to mai kanen kwal te chuan kei walung lian ame po min ti lung lengin lom nu le lom pa te ne na kan hlim ve thin zia te kha ril ruwa chuan aron lang war mai le kan lo hi abinga kanwa nei tuma ri nei lawa kan nia bo seng te kan zo to boka chuna hian pangbal tlan sangal chang tura kal kania ka kalni per khera hian tuma reng chula kal an lo om lowa are hina re tlok mai thlolai khoimulaya chem hur sham ri le hlataka tollot shamri rai te bak ria tur chu wang takani bal leng sele sam trok te ka baipol chu tuiti takin kai ve bor maya tlailam dar thum lo rik chuan awawa kapang bal tu tlarlam chu panin sangal chuan an lo ei tharin an lo nor dep dup maya phur takin thlolaya chhon tual pathum dinga thangte kan siama khoilai mi po lo ei se ka chana thangte tang chuan aka nuam tok vel an ning e yang le ka thuta wanga dar kar khat le chan ve vel ka thut nuwa chuan ka ma wawlama chuan mauro rabri rop thomaran om chanta ka phur ngal sar maya ka sinai chu zoi muangin kala kang thama ma se thom chu are da mi mai le minute nga vel aliamang tia chuan ka chhak lampang waw chunga chuan in bemol mol thom ka hreta kan ngai thlak chian chuan
rit phur thori huam te ka hre theia kalkonga kalpa in bemol mol thomani anwa han ho tlai em beo tu tinge kal ve dang le ka tiril ruwa ka sangal chan po ngai tu man lek lo chuan ka au ta chiam mai ni ma se thom chu are zui ngal tamak maya ngai that lo na ka nei mi lo mai chu makka in ti jok hial mai chu tianga an thoma re ta nuwa chuan thliran thota vu ka mauro ke to thlina an chem ri te chu keima min ko ni tat hian ka hre thina khuwa chu athim deuh thut to wawlam atang chuan thom chu aron le tran ta ma se ama thom ka hria dang kha ani to lowa moi hup chunga zataka nui ma se nui insum siang hian aron nui ri ta dut mai le ka mul thi chu ading deuh sang maya ka sidai chu kap mai thei turin ka malama chuan kain ring ran boka in ring tak ikani nui ri chu aron ring tak her mai le min nui so ti hria tak hian aron nui thler ta doi mai ni chu ka tiril chu akvoru ve dar to mai wawa mau chu ultli ang mai hian arita pop maya athim deuh to wang chuan ka me en chuan kan en kuala mau tliak om le mishing ron nui tur om mel reng ka mu si lawani ka me en te la chu anaron thim zuk zui le ngala tlai fe ho thom ni om tak ka hria te kha voi le khata an hei harwal ta thot mai le min nui tu la chuan ala du tok lowa atu te zok nge po ka hre thei to lowa lung thil chuan miron vom ta ur mai le ma se pakhat ma chuan in fu hau lowa enge ka ngai tu ani thang te a po chuan ka thu jeng le tiril ruin in ngai tu har ta thutang mai hian chok mai ka tuma ka me en chiang kuang lo zet chuan lei lam kan en thla chu pangbal kung bula chuan sangal chu alo ding reng chu ni in hetianga thom beng cheng lu tu ka te engting nge la om ngam jok ti pa chuan kap tur jong ka silai chu kan lek ka nga ka silai chu ka met puak ta thor maya a khotarum rum mai le a khuwa kiana chuan ka kap tlunge tlulo kanin chu adin na ngai a chi khana lo lading ani chu ka silai mu ka thla ka a voi ni nan a chaldara tak khuan ti pain kan kap le ta thor maya wawlama nuiri le he hari la chu an uartel telemo ti mai tur hi ni lung thila an ron vom la chu an bang lowa sanghal chu a voi ni na po chun ka kap thluta chuang lowa nuiri la chuan min deu swa min nui khum ti a hriat khop mai a voi thum na tan ka silai chu sanghal lama chuan kan lek ko le ta atlu to nge turani tiril ru chuan kan met per le ta thor maya sanghal chu rang lu tukin wa azuang lu ta nui thom le hei ha te lung thila miran vom te po chu an vai chuan an top rol ta mak mai ka jang de huai hian ka in hria are sui ngal tlok mai bok khau char ram ri bak hria tur om le ta lawani keima po chu ka har de huai hian ka hria thlam lama ka chuk thata dai maya ka Thiltawn le hria te chu kan ngai tu chianga kan wawa fe kong om lowa tu ma rit phura kal tu le ti tur anum don lowa ka wer ngut te po kha tu tinge ni tang le amak chu ka ti tel maya engwanga kan wawa kong om lowa tu ma an kal don no ti shereng sia kalo han au kher ni ma se sanghal ka mu le ka kha chu ka chiang khop maya tin karil ru chuan ka in hial ve nok mai eng thil nge ka chunga thleng le ka bo hle mai kan ti le ringot thina ma se sanghal kha chu ka kap nge ani ka kapa atlu lo zela voi thum ka kap nge ani ka tiril ruwa enge ka chunga thlenga engin nge min mol le tiril ru nau chungin ril ru nuam zan no chuan kan chul re tak chu ka ho san ta ni bong trap bai reng nuna Mizoram khothang lai soral khorama kham sang takle seide mai pakhat chung chia khwan bung lian tak mai oma alen zia chu bu tam lam soina kak zon da theina bu zem tiat lai ni arinani he bung hi bung trapan tia he lai ram po hi bung trapram tin he kham po hi bung trap kham han tia lai soral khwa tanga kem thum ve le ka hla omani he bung trap chanchin le akai noi thil upa ten min hril le keima ton hriat ve te karon ta lang don ani
he bung bul hnaya hian kumsang kha zakwa som ni vela khan khuwa din ania ami cheng te chu andam theilo hle maya mi thi hi anom deuh reng mai thina chu wangin a kiang lu ka tuna lai soral khuwa hian anin sonta ninan soya an soizel dana chuan he bung lian pui mai zara hian zantin mai ram huai ho thoma om thina no sen train an trap thina chu a hming pu chan po ni om takani chu ba ka chuan una tlangwal in rimang hian anin rima achangin an zaya mizo zai lar tak puma zai po hi an sa thin nin an soi nge nge ni an thoma na hle thin ni ome chimlam mi te poin hengram hoi ho saka tang hian puma zai mara par moi zai alo chua ke puma ti na te hi an hreve chau nin an soi ani thilmak tak mai pakhat chu ka paru manu pui kanu lai nun pui chu he bung tapa ram hoi ho te hian an ngai zong tlat mai peka ama soidana chuan anai pong bula hian artui tiat vel ti pongin an chin chi ani na soya ka en sak ve nge nge ni min shil dana chuan ram hoi ho hian helai ram reng reng hi lawa nen phal lowa mi nein bole thlai chi sang sang engpo thar se eya in reng reng lo torin an shil nin an soya ti lui chu thi nge nge na ni pilai nun pui hi chimlam milar thin puar sang ko ya pi ni ke po hi kumsang kha zakwa songa palia khan chul rama sa juk chang tura ka kaldonin upa ho nilum ai te chuan ehe tlangwal sa changa piang chu ram huai an ti thai ziania I lau chuan kap mi alo wang lau hau suang che min lo tia wang chuan lau hau lo tumin ka kalta ni ka chan tum na mun waw sir mau rop noya chuan ka thutaran maya khuwa lo tlaya ni tla trep tia chuan rin lo tak main ram huai nu la ho engemaw za chu anon zai te tham mai le mau cherop chunga thu ho ni hian ka hrenge ngea hlauna lo kal do nain ka in ti huaya ka ngai thatarenga an o fein atliang thalum khop mai kan hla thluk ang deuh tein an thluk ve rai thina han zom ve donina thluk dangin ano sakoi le da zela lo zom ve ngot thei an ni meu lo ani bere ti chuan a rei deuh hnuah thil tam tak ngai tua chungin ka ho san ta sa lampu engma ka tur ka mutalawani he ka thilton hi tun thlengin makkala ti khop mai zaminga thilton tun truma kan soi tur zat chuan min ti phur kher mai le kan thian pa aizolama zirna wanga omreng thinina a thilton min shilania phua chop mai ni lo a tak nge thleng nge soi tur ka nei hi kalom hle ni ngai thatu te pon ngai no min ti ngei ka be se ni ka thian pa min shil tu hian film khor thu hla khwale mishing hming ang chi te tidanglam vela atia wangin karon tidanglam mayanga tin ngai thla kanom jok nan keima to nangin karon da le mai don ani he thil hi ni kum tran tira ka thil ton khania ama ka tin ka hlau kherasin ka thil ton hi ka soi chuak du wak lowa a chan po he tiang lampang tong thei deuh hi chu min anin dan hi adang deuh tlata ka hria thin wangani kanau pante ta tang hian ka wan yang reng hle maya nau pang veng wa takania tin lekha zer hin wam ka ti hle thina ka thiam thei bok ka chungte ba ka kan khotlang pon kalaka be seina han nei sang viau thina kan khuwa hi thingtlang khokil khor ve tak kan nia sikul po pol som thleng ba kalna lowa pol som thleng chu kan khuwa chun ka kal ve ni kan khuwa zirna sang ber ka kal zo nuwa chuan aizolama zirna chun zom torin ka kala khopui le thingtlang lam chu aloin thlau de bok nen aizolama chuan no pangwang tlang ang chau kania kan khuwa pakhatna kani char thin kaloni bok nen chutianga ka tin mun an niam ta deuh chu ka chung te po chu an lom fashion lowa ma se adik tak chuan kan khuwa pakhatna haniai chuan aizola top 10 veralan kha afar da izo kani kum khat thalam ma kom nuwa chuan nuam chu ka ti ve viau to khopuinun phung po kaman ve viau to ka tang boka aizola sikul thapo la po chuan top 3 a kalang ve ta zak mai le ka chung te po chu an lom ve viau maya kum ni kom ta ka chuan bial nu te ka nei ve ta ka bial nu harem hi
Thiltawn khua ve thawania Thiltawn khua tanga aizola lekha ranjer ve thawani ama hi khopui ngei chi ni bok nen ano viu maya amai phang po che fashion lova heta tang hian college kan chua thak thlengin kanin zui ta ni kumin kumtang tir lama khan kabial nu chuan an kholama chuan high school landin thar thote min hril ba ka zirtir tu an lak tur thote min hrila lopo athat angreng thu ba ka kan pahnin dilila kan khuwa lekha thiam an tam lo nen kan tling sa ni maya ni tin ain mu theyanga kanina tangin ikal mayanga tin min hril ta ni du berte nena ni tin zantin hanin mu ba ka lo kala nei thei don tho bok nen ka o chiang kher maya interview hun tura an ruat ni thlen ma chi a chuan remite kholam chu kapan ta ni an khuwa chu ana thingtlang ve viu maya amai ro chu khopui kar che ani bok nen chum le pai ro chu hetianga hanin ngot ai hian an nga viau chuan ka hria remite en lam chu kapana in chu ano nei thakher mai le ani chuan po na chumi lo hmuwa ka kain thla hrung lem lova a chan po a bial pa ka ni te chung ten an rin ka ring lem lova ni in chung ka lo chuan a pa le anu ba ka anaw te pahni an lo oma ka be sei lo dawin anin chung ka lo rual chuan a pa chuan miron pana mami hei hi mo kan mak pa hual chu haron tia amak ka tin kalai angreng hle maya kain thla hrung hle bok an chung kwa min chi bai zo nuwa chon thu thlenga chun ka thuwa ka zakher maya zana kalain remila chu kabula chuan alaron thule ta nga la anin kher chuni lo se katlo thal top du nge yang le zing lo nia na chu dil thei an tam lo bok nen interview san lo chuan areminen chuan kan tlinga keini ba ka hian meichia pakhat zawi chu an la ve boka an khuwa chuan kar khaton kom ta ka chuan an zia po ka chho ve zela anuam ka ti ve do khop mai he khuwa cheng ho hian atlang puin tomato mun le zik hlum mun hi an nei deuh tlang puya ei zon an nei that ba ka ram an nei thabok nen sum le pai chu an nga hlom le maya tin fiam thu du tak khuwa an nia an fiam thu po asang viau mai fiam thu ni chuan engma hi an holo hi ni ber mai thina lelama remite chung ko chia po ka hra chiang ve zela an chung ko hi fiam thu du tak chung ko hania sei she pon nei san lova an ni po hi midang ezon na ang thowin e an zonga rem hi an fau pa ber ni ba ka mei chheom chuna nia an duat viawani tin thingtlang khuangang ani boka ka mel chu thaem em lo ma se mel thar an lom ba ka aminga zertir tu ni ve ta bok chu betu boka nga ve viu maya an khuala an tuitlana phunge nula an nei ti tuai thaviau mai sia nuam veang reng tak chu ni hunte kalve zelin keipo an khomi ang thlapin ka om ve towa sikal no pang kan nga lu tuk lova thingtlang khuwa ti taka zirna chuan an sang fashion big lova no pang te po enkol chu an buai thak thin le maya le lama an khuwa awai khatnan ai sikula om vea result nei chia chi ni hau lova tran chu angai ve khop mai hunte kal zelin exam po kan nai to khop maya soi to angin zirna an hniam ve bok nen khotlangin kan result chu an clear ve thup mai bok nen kem pui ve mai chu katum ta ni high school an sakna hi an kholu tlanga tanga tlem te chuk zonga kal le nga ya nia azuk fian relang reng hle ba ka ngokar dewa omania zanlama chuan no pang mai ni lo zirtir tu tan po azuk fian relang reng hle maya ma se le khazirnan chuan atha ang reng loi sia thom beng chengeng ma om lobani kem chu kan tran ta keima chok mi pa kan bok nen keima chuan ka kem pui hi ni ber maya rimile pakhat zok zawi chu an ron lang ve zau zau ang chawania no pangpo han kem pui ta ka chuan an zia ve to viau mai tum khat chu zandar som vel borania keimain office a chuan ka thua no pang hovero in ruma lekha anjer mial miala chutianga mania ruma ka omna chuan ka rent chu aron thim thut mai le ngai thatlo na em connection lova minute som thum vel current a thim nuwa chun current po aron eng le ta
kan sikul office chunga chuan mihring hnu hi alo kat nup maya mak chu ka ti viuna ka ngai ro thatlo na hran lova sikul naupang anon luta niang tin ka hlau hran lova zandar som pahnih vel ania naupang rung lampan chuan ka kala chutinga ka kal lai chuan huna chuan naupang lekha chiar thawm ka hreta tlat mai le thawmom na lam ka zuk ena thlaeng fiawak lova naupang ruang am chu ka zuk muta ni ngai thatlo na ka nei lem lova room chunga chuan ka luta naupang hojinga chuan tunge huana lekha zirkho tin ka zota naupang ho chu an kim vek ti chu ka hmu thuai mai amak chu ka ti angreng hle maya office a hnu omte ka ngai tua chuak thuaya ka hlau lem lo na amakero ka ti viau maya rang takin pona chung ka tlan chuaka naupang lekha chiar omna lam chu ka in le ngal thuaya naupang po chu alo la om nge ye ka phone light onin chumi lampan chuan ka kalta ni a hlaim em lo boka ka hnai chak viau maya mak tak main ka hnai tak viawa chuan thil dang lam ka hmu ta tlat mai le naupang mai nia ka hriat kha a hnai ta ka chuan naupang ozong ani lova ka soi thiam dan bera chuan ka pen hnai piang khan kha pa kha athang ve zen ni hian ka hria kanin kara hlam hni vel ba ka om to lawang ti thleng vel ka kal phei chuan chu pa chu mihring pa ngai ni lo ti hria tak hian a lian to hle maya ring vak lovin kan awa a hre lo nge a oi hau lova tlemin kan hnai lea a ai ring deuh chuan ka au lea chuta po chuan min uk sa khau lova mihring pa ngai tan ka au chu hriat lo chi ni lo ti ka chiang bok nen mak ka ti na chu ka hlau na chuan aron hne tan ta ni chutia buai taka ka om lai chuan thok le khata thli hi aron thota vak maya amak ve khop mai kha thli khan voi khat po in tham lo ka nei lova tin tu hnu thleng hian khatianga thlina kha min chem tu thli hi kala tong hau lova ni reilu tuk lo thi thota ka chon mak de main control tu omang mai hian thok le khata thli tho chu are duk maya thli are rual chuan kha thil thutna kha kanin ngala ma se engma mu ka nei to lova tun hnuwa ka ngai to let le hian khatiang khopa thina si khan thingzar pakhat po a chem tliak mi alova amak chu ka ti angreng khop mai thli thore ruala kami mu omna lam ka zuk hoi kami mu bera alo om tak silawa chon rang takin ka in thiar phe hlima ka kallam nen chuan karil ruput mang chu ai nang lo takher mai le rei vak lawa sikul kota chuan ka chuang chuaka school kot ka chuan chuarwal chi chuan karian office chunga sikul no pang ni lo lut jok chu ka hmuwa ka thla chu atimuang lo viu mai rang takin sikul no pang kem phau omna chuan ka lut thuaya magdok main anni ho hian engma an hre ve lo nge a then chu an lo mu thulop lopa an thla chu amuan hmel kherasin zan chu arei viau to nen naupang ho chu mu to torin ka tia zeblawa chu naupang ho zinga in rol than mai chu ka chak zong tak ani to ni ma se thelo ba ka achi lo nen naupang ho in mut anin peitak hnunga chuan phur fashion lovin office lam chu ka panta ni office ka thendona chuan kan ding deta ka hupur angreng hle maya mak tak main office chung ka lu chuan ka bei sele rinang thil chu engma thleng ta hau lo mai le ka ba han lom takem karil ru te te chuan ka mengrei zon ve to bok nen ka chaw ve to niange tin kain hoya ka hlauna te po akiang ve viau to mai ka chaw bok nen chu tianga engma thil dang lam aum ta lo chu tin mutsa chu karel ta ni zanarei to boka thil dang lam aum chhun zom ta lo boka kamu hin ma angreng hle maya achi ka hrelo nine jing lam da thumbor vel ani nge chu ka ringa thosi ronbi thoma chuan ka har lol maya thil theng pa ngai ve mai ni awangin han hlauna le ngai thalo na em ka nei lova dareng zat nge entuma ka phone lam kan hoi chuan ka phone mai chu alo khemna sangang mai chu ba ka office kila inbook na kan ti mai kan da chu alo in soi chalo lau mai boka engma chu mulo maila office chunga chuan keima lo midang chu anom ti chu ka hrechiang hle maya mang angru angreng taka kom lai chuan thlina nalutuk lo vodrai mai hian ron chem ham mai le kha thli kha amak ve khop mai
ka tak sadang chem tel mi lo khan ka mai chau kharun chem ham maya mak takani kan office chunga bungrua kan da khom na ruma chuan han phun sar thomaron oma ka ngai thloluk te sin chu phun thom po chu ka hre chiang vi maya ma se enge soiro ka hre thei hau lovani rei tok fang thoma chuata ka chuan kaning ve deuh nen chumilam chu ka pan thuaya kongka ka hong che chuan office pon lam tuk ber tanga mran bi reng tu chu ka ba mutani khapa mel zat kha chu arap om khop mai ka mo hun le ka mu danin hazir lo boka engkim atira pom zualin a hlau po ka hlau kherasin rang takin pon lama chon ka tlan chuaka classroom ano pang ho chu kai thotumin ka aw bura kongka chu ka beng na sa hle bok ma se pakhat ma chu nang shelo nge ron hon tum manom lo jok ni reibak lo ka ben tak bura chon kongka chu aron ri rak maya chuti lai chon kongka chu ka pot hong ngala kongka ron hong tu chu sikul no pang reng an ni lo office sa ka mi mu pa nge khani lo na le mang an nei na achum min sa kani boka chuti ang thil kan mu le zet chu ka hla bok nen engma ka hre zui to lova ka har le meu chon remi hi an mi lo om puya amang an mel le ba ka atrap na sa thok hati hria takina mit chu alo bui deuh lu maya ka harta ka chuan remin mai ni lo achhun te le khotlang hroi tu te chu aron hnai trak mai ka Thiltawn te chu min han zota keipo chuan thadeuh chuan ka changa an VCP ruata chuan ngura bok mo eng tianga han ti chinge niango tia anin petru na samai chutiang te hani ta ka chuan VCP bula chuan enge thilam chia tin kan zota VCP chon heti hiamin chang ta ni kumtam la vei lowa kan khuwa hian ngur hi oma tlangwal no pang takala nia tum khat chu chin hriat lamina bo ringot maya akal na lam hriai mo mo reng anom lowa kan pi le pu huna khomu choi an tiang kha ani mel bera rei ta khotlang min ti buaya mangdeu main mizo dana ni sari kan zon nuwa ama mu chu soilo a thom tak nia le mo a nu ma tak nia le mo po kan mu haulowa chutiang te ni ta ka chuan aruanga ya thil dang phomin kan vui ta top mai ni ma se heta tang hian magdeu main tu na kan sikul hun vela hian a thla le ama mutu hi anom ta zo maya a thenin a thla chuakang tenan muwa a thenin ala nung nge ya an hria thu te han soi bok chutiang te ni ta ka chuan khotlang chuan khilai vel khi kan han dap leya ama kan zonang thau kha ning ma kan mu le lowani ma se thla hian helai hi a chen chil tlat maya a chen chil chanero kan hrelo tlang hle mai kumte ve jela khilaya a thairo a chelang sar tul maya tum kha chu veng thlang pazola ui pachal hian mishing bop hi khochunga aron pulut nol maya angai na kan hrelo hle mai khoya changa phut nge hria thei ni heklo le kan rin lai chu kan han zo ta tu po chuan a thla chuana vel bor chu kan ring berani chung lai vel chu kan zonga uin le haina hi kan hmu thoya chumilam pan chuan kan tlan khoma mishung khup thleng vela chuan aru chu lo omani aru chu lain thlan mola kan vui ta ni alandana ngura chu mi kutura thiani arinom viau maya ma se hun aliam tam ema wangin tu thange ti chu chui chua chi ani hau do lawani aru te thlan mola kan da nuwa hian thla chu achol hadam ve ta mutu po anum ngai mang to lowa ma se hei tuna arin la le ta ni hi hatia amak chu ka ti te sin VCP ne na chuan helai tang hian kho chung lai ril dewa phua chop deuh pon sikul hi khorula son mai teu no pang tan po him lawe ti in thuron ka peta to maya VCP po chona pom zong takalo ninge heta tang rei wak lawa hin sikul chu kholai lia kan son ta ni kan chuna tang hian thom hi ka hrelo kan hrele to lowa amai ro chu sikul hlui lam hi thom hi ala umreng thina ni ome putluanga tha ruasur chuan banzai relatum to loemo ti mai turin atla thadu angreng hle maya cholek lawa ruasur ta chu kholai len thei po wani su kan tap chaka chuan thuin inting ron tla cher noya chuan eng mangai toin meilum chu ka aya chutianga arilru koma ka omlai chuan thok le khata
kan arin lama tang chuan namel lawa khoi tu nom ti hria takin kan aron ai vak thoma chuan ka har zok maya arang takin ruwa sur kara chuan tlan chuakin kongka ka chuak hlot tia chuan mi pakhat kan arin atanga kan ar pui tui lai ngei mai khai zo reng chuaron chuak chu ka ba muta ni zanthima in mo kani bok nen in mo chian thei ni hek lo le chu vele chu pa chu huan thlang lampan chuan atlanta thot maya anuwa chuan arang takin kanuma amai ro chu man hlawa tlan tanana na chu anlo tlan chak deuh nge nge ti mai turin thuipo ko ma chuan ka hlauta ni hlataka chuan abiru lawange tile putluanga in phena beruk pa chan chu karwalta reibak lo chu tinga ko nuwa chuan zira kan ti mai tlangwal senior lamto kausal le khotlang ina kan chorem e mai chu film khur tak hian aron lang hlol maya zira chu ani chu karing lo biau na in ache zia ve lairo arin hlel om sia zira chu hoikwal that thatin putluang te na chuna lu ta ni chu tiang te ni ta ka chuan fia nge anga ye tin putluang bang ong atang chuan zira chu ka enjoy rana ma se ka be se lo top thil ka muta zira le putluanga anu pui thalimi vel naw pai chu putluanga ina chuan putluanga omlo man tang kai tum ti hria tak mai hian anom tatlat maya chu tiang te hanita ka chuan reipo enjoy du talo chuan ka hosan le ta ni ka zan mut muna chuan ka in so maya ato pa zong khowela kamirin bermai kanu bula chuan zira tepo kausan le khotlanga ti khop hian anin manga lelama mi pa te omlo changin minu an ui re lea muani tela an pain na tho phal lovin fur kho chenwaya a thoai chuan tin aria sana pasal te khongaya mangai le ta in pasal te omlo rem changa lain mi padanga kopa te nom dul nutuk dam tlak pon ni love tin kanu bula chuan ka ang hlok hlok mai kanu po meichia ve thawani ti hria takin chu tianga abengina a hria chak ngoi ngoi tur kan hrilta chu min ti pui thadu kher maya tun huwa ka ngai to let le phe hi chuan khatianga abula ka soilai khan a soi chhol len tur alo ngai to hian ania karin tak ni zira le monika phoka changpon kar khat aliam ve le ta zan khat chu ka kom chara ka vok ina chuan ka vok pui naw ve mek chu ka om puya buai ru ta ka kom lai chuan kan kom thlang maya putluanga ina tang chuan patling thin rim in ro sa thom hi aron chua ka karil ru te te chuan anin manta ni mo tin man mo fashion lo chuan putluanga in lampan chuan ka chukta ni putluanga in ka thleng trep tia chuan zira in thlasun mel taka aron chuak hi ka muwa thilom zia ka hria chianai ma wangin ka bezui lem lowa in chung lama tang chuan mei cheo ngai no be tak mai in thiam taka putluanga idam adil le ati do lo tur thote a hril zat zat mai chu ka hre theya atong kam kaw chea atong kam kaw chea chuan a min ngei don ani ti ka hria ta wangin lut buai du lovin ka let le ta ni mi pa te hi chu kan han ri hluaina meichhe na thiam taka min han thlem hi chuan kan nem le nge nge thina putluanga po annu raipua le kan khotang wal zira a khumpu ya nge anom dun lai man ma se annu in du to ka an thlem chuan alung chu aoi ve le mai ani hun te kal le te tin tu khat chu meicherwal khat ka tangin zira laka muani awire le thu chu aron thang le tawak maya an soi mangin amani lama meicherwal khat hian an phok to ni ome chuta zong tluanga po insum zo bik lovin annu chu anot chuak ta muani pon asual man moin chu tiang te ni ta ka chuan anin po pan ngam bik lovin zira nen chuan anin nei ta ni zira le muani te chu rinai takin boru kan ngam hle maya anin ne tanga ni ni khatvel aliamang tia chuan kholaya te hinzui chuakin anin kwa de oreng maya eilo fe fe le zak thailo ti fe fe po an tam khop mai huna kal leya jinglam tu thua nei ma ar chua tura ka pakal chuan kom thlang pa putluanga in chunglama
lo in kal tlat mai chu ka hmu ta a tlai tawh nen amak chu ka ti hle mai a amai ro chu tun hnaya a thil ton zo zai te kan ngai tua puin rual pola chak lo ani ange tin ka ngai tua zui ta lem lo ani tu shwane khama chuan fe turin ka in siama ka in siam zo nuwa chuan fe turin ka kala putluanga kongka lo la in khar chu ka hmu ta ni putluanga chu kan nawa min chang lem lo wa ka ngai thazan lo chuan a kongka onga tang chuan kan bia amai ro chu moeng ma ka nei lo wa alamu ni ange tin ka kalsan le tamai ani hunte kal le dewa putluanga in po ni thum lai mai chu ain kalta tlai khat chu ka fe ka ho ma bok nen an tram huan tur chu ka hunga huan ka hung lai chuan thlina miron chem zong hian ka hnar chuan thil troi uirim hi hretat lat maya thil uiran chuan a om chu kan zong that thata ka hre thei mai lowa amai ro chu thil troi rim chu aron namnat ema wang chuan uluk le zualin kan hoi kual le a atopa chuan putluanga in lama tang ron chuak chu ni karing ta berani rang takin putluanga in lam chu kapana putluanga in chu kan kal hual that thata rim chu in chung lama tanga ron chuak ani ti chu a hai thei ta hau lo mai putluanga kongka choi pa chun putluanga chu kan nawa amai ro chu min chang tu chun om hau lo wa kongka la chu chung lama chun in kal tat maya akom thlang lama chuan kalin tu ber chu ka pot ta wak wak maya ka wa ne siamin tu ber chu ka pot hong thei ta hlak mai le rang takin in chunga chun kalu ta in chunga phei chuan chu thil ui tak chu anam na kher maya rang takin kongka pui chu ka hong thuaya pindan lama kan lu ta mu eng ma ka nei si lo chu tianga angai na hrelo taka kom la chuan thil ui rim chu bolin lama tang chuan aron nam le hu thina bolin lam chu ka pan ta thuaya putluanga te hian pona in thiarna han neya in chunga hian thleng sin na pia hian a sanin kongka po nei than lovin bual in an neya puan an zar mai thina ni an bualin puan zar kan keu chi mai chu putluanga nam hrui nge maya aloin khai chu ka zuk muta ni ain khai na chu arei to ti chu hriat vio maya a ngong chu a chung mayang ti hla om khopin alo fan dor to mai tin amit chu alo ke deuh to boka a taksa chu adum chuak vek to a bom tu po atam hle maya ka be sei lo tak mo ka ni bok nen ka thil mo chu arap thak bok nen ka hlau kher mai le rang taka aw le pona tlan chua ka ruala mona feron ho ka zuk mu hlak maya mona chu rang taka kawin in chunga chun kan lu thuaya mona po chuan putluanga lo in khaya mo chuan a chet zia a hlawiau ti chu ka hre thei maya mona chuan lak thak watangai ni khi ataksa khalo pomla ke in hrui hi karan zai chatange hatia putluanga ruang nam to tak mai chu kan poma ka pomlai chu mona chuan aip te puya chem chu phorin putluanga in khaina nam hrui chu kan zai chata arwang chu kan la tha thei ta ni kan la tha fel ti a hian kan thom hriain mi pahnih thum vel chu an ron tlan khoma putluanga ruang chu chuata zon chhawin ara pome ma wang chom puan chuan kan khu thuaya rewak lawa chuan putluanga chanchin chuan khuwa chu lua khatin a khuwa chuan putluanga in lama chuan kanom khom hi ani ber to mai arwang la chu achia to ema wang chon lumen chi ni heklo le azana zan chuan thlan lain kain phum ta ni kan khuwa hi meimit lovin kumza chuang kan local ve towa inok hlum hi pakhat ma kan la nei ngai lowa kan voi khat nei na nia kan hlau tlang kher mai tin voi khat nei na arap thak theyang berin kan nei bok nen mitin chuan kan hlau hi ni ber maya putluanga thia tangpon kar khat don chu aliam vele tareng mai zan khat chu kan committee kan ban tlai do wangin zandar som pakhat pel to ka honga zanare to bok nen kholaya chuan mishing reng reng to tur hi anom to lowa reilawa chuan kanin lan theina po ka thleng thuaya in ka hnai to tho bok nen arem change mai tin kong chaklama chuan ka zunga ka zun lai chuan ka chak maya putluanga in tu ma lu alo pon lama in kallam chu ka hoi chowa putluanga in kota chu mi pakhat
ko hlum lian lampang ha ding reng mai hi ka han hmuwa uluk taka ka en po chuan chu pa chu a che hau lowa ka ngai chu a thalo viau maya ngai thazan lowa ka en reng lai chuan chu pa chuan putluanga in lam chu panin kongka chu har sat na em nei lo hong na lut ta ni ke po chu zung zobin ka kal le ta putluanga in kot ka thlen chuan putluanga kongka pon lam lo in kal chu ka hmuta ni ka zun lai khan mi pakhat kha alut ngei sia ma se tuna la kongka chu pon lama ein kal le tlat bok sia mi thla la putluanga ruang alo lang ve reng bok nen ka hlau deuh wang chuan ding khomong lovin ka kal le ta zo ka ni kanin ka thlen chuan ka thlan phim hi atla ve bat bat thei ani atu khuwa lo wara zan lama ka thil hmu kha fia ngei ka du wangin tuk thuan ei ma chuan putluanga in lama chuan ka chuka kongka le tu vervel chu ain kal veka wangin bang ong atang chuan in chung lam chu ka bia tap chaka mei lo albam pam mai chu ka muthuaya mun dang kanen kuala thil mak dang engma hmu reng reng ka nei lowa mei al eng reng si chuan mei khu chua chuan mei khu reng reng chu ha chuak lowa kamak ti deuh chuan ka bi renga kamit vai chu ni lo ti chu ka chiang kher mai le karil ru te te chuan putluanga hian ain hi ala chen chil nianga ka teril ruwa karin sual vak po karing lawani chutianga tuma omlo na ina mei lo altaring mai chu kang mei te lo ometi in tu vera tang chuan kan lu ta ina kalu chuan mak tak mai mei kha alo al le to hau lova a lo mai ni lovin tapa vut te chu alum po om ei to lova amak chu ka ti viau mai putluanga pindan lama chuan kan lut pheya uluk taka tuai hnum reng ani ti hria tak hian khuma mut bu vel te chu aloin thlep tha hle maya tholen te chu aloin bil tha thak mai bok a in chu fain bol hlot la hi om lowa putluanga thia tanga hun kal do dan te ka hre ve veka a in la in tha tak ani bik to lo nen chu tiang taka a fel fai thei chu amak ka ti hle mai mi nan ti fai niang han ti donila kan kom thlang mai omania ti fai tu anom ngai ka hrelowa tin ti fai ngam tur po anom karing bok lowa ngai thazan no chon tu vera tang chuan ka chuak le ta ni pon ka thlenga kanin lampana kal ka tum lai chuan in chung lama han pen ri char char thom chu ka hre le ta bang ong atang bok chuan in chung chu ka bi le a tap chaka meilo al chu ka hmulea tin pindan kongka taka mi pakhat min hnung chhon zonga ding reng chu ka va hmu boka chu pa chu minunga ni reng karing lowa a mel chu mulo maila a thuam hno ha ka chuan putluanga ni ti chu ka chiang viau mai heta tang hian fia poka fia du to lowa putluanga chu aina chuan ala cham ve ni ti chu karin dan ani ta ni magdeu mai chu putluanga thia tanga kumsom aliam to hnuwa khotlang hruai tu te chuan hetianga tu ma luangam si lawa inding reng chu a thangai lawe tin an thria ta amai ro chu an thria chan tak chu soilo ma se kan hre ve veka zana helai kal tlang thin te hian in chung lama thoman hria thina wangin khotlang hruai tu te hne na thiat mai turin an nge na ni heta ain kan han thria te hian putluanga chen lai po in thavak lo thom ver ngai si kha a thi lai nen khan danglam na aum mang lowa tin mutbu le thuam hno te chu moi vek to mania pakhat ma la moi lowa tin a chuata chuan bol hlot la reng hmu tur om lowa uluk taka en kol reng ang hi ni putluanga thla khan a in kha a chen chil ve reng ani ma na le ka Thiltawn mak October thla ne ya ni som ni pangange ni ro kha ka chiang mai to lowa tlonga ka kala kan venga tang hian tlong hi kilometer som bor ve lani hemini a hian ka hot lai khop maya tlonga tanga ka chua hian khuwa thimani to maya scooty a kal kani katla nu re vak lawa chuan ka hnuwa chuan motor in sorry bur thom ka hre thut maya chuti lai chu motor headlight chuan min ran chun eng ngal puk mai bok khatianga motor light eng em khatianga motor light eng em kha anuwa chona makati hnun ho khop maya eng takani side glass atang chuan kan en le thina
min hnai deuh hian ron tlana side ka pek lain min pel box si lo ka ngei ma to zoka boruak la chu avot vur mai sia ka tlan chak ang reng khop mai ka hnunga chuan ran ve zela min tlan pel du tak lowa chuan ka thian pa puya ni don hi ka tia puya hi kan venga mi driver niin silchar lama lot la ve thina nia miran fiam vel nei don hi ka timaya tluang tak chuan ka tlan ve zela kanin hlat tak fu mai kan hnung hlatuwa chuan aron tlaneng chhowe pap pap zela glass atang chuan ka mule voi thina ni nakina chuan ka thian pa chu ani karina wangle avot sia tin zial zuk ta siam pa chuan kongjol deuh laya chuan ka ding ta ni kuwa te ein zial chu kalo zuwa kalo ngak dewa ma se minute nga vel ka din po chuan alo lan tak lawa chuan tui omna khan ka achol ve ta ni ringin ka tlan le ta chu reipo kala tlan lo tia chuan aron rile bur maya light em bok chuan miron chhun le tapuk mai le tuna chuan makati tangi mai le ka Thiltawn hi thilpa ngai ni lo tok mai ka tiril ruta ni ma se hlolamero karil ruwa om mi alawa miron sumai dona mati tur khop hian ron nai mai chu anuam kati vak talo a chan chu khatiang khopa min nai si kha thom reng om lo kha amak kati na ti zual tu ni nuam lo ti na in miron manta katlan chak ta khop maya kongbol deula ya phei chuan katlan koi nok to mai le kanung nawak lawa chuan aron tlan zela minum phak lo tur khopa chak chuan katlan zela kanin hlat le ta fu mai ti chuan mouse peng kan ti mun ka thleng chu kan veng te lui kal an lo om hlo maya ka dinga ka chol ve ta zial ta zuvero kan hodon nia an tia ka chol ve ta ni scooter kalan nia an scooter chu au pat deuh to wang chu pakhat jok chu ka phur hota khatianga ka chhok chung po khan min tu motor kha alo thleng mi lawa tin kan hnung lam kong po thui fe mai alang thei ni motoron tlan le light eng ma motor om lo te kha amak ka ti ve khop mai ti chuan tluang tak chuan in ka thleng ta ni hetianga kalpui ka nei nuwa hian motor dang bike le car ti vel kan tok le nual sia ama zong kha chuan eng motor ma ka tok mi lawani kan motor to te khan tong ve takang mo puk te palian sanga mana lendeng thang tak mai kania asura sa hnuaya po ka thul ngai lowa kei aya lendeng rang an tam kher lawang le tlai khat chu ka thian pa hu te an lenden puya minron soma kalo phur khop mai zandar sari vela in siamin lui chu kan pan ta ni khuwa tang hian lui hi ahla te chiam nowa kal chak deuh chuan minute somthum panga vela kan thleng tlang puya ti chuan le kan lenden na mun tur chu kan thlenga area thiama lendeng dang reng mu turanom lowa van lama haninila khodur mu bak mu turam lawani ti chuan light nin len chu kan deng than ta rinai da in sangha man tura om lo tlukani awang kher maya kezi chan ve kan laman tling lo mai theya cholna mun nuam dewa kan chola meizial kan zupa ni sangha van thu te kan soilai chuan kan cholna chhakatang chuan lunglian zat mai papom tiat vel chu kanuna bul luya chuan vom lu ang mai hian a thlok lu tan ber mai ni chu ari bur maya kan phuchiang kher mai le ka thian pa chuan thola tlan ngalang ti le kan thowa kan tlan ngal ta wang mai ni in kan thlen chuan ke ai mai ka thian pa chuan a hlawa a chan po khalung lowom tu kha mit nge ya mu wang ani a soidana chuan lung tuya avom lu ani rwal khan kan pialok thingkung kar tang khan palian zat mai thinrim mel zat hian kanam na lam lo en rang chu aba muwa arap thla ka te le mai le aron thende por maya achil thi te kha atam tak zat ani tina soya ka hlalu to ka khor zoi zoi ani atiani thola tla nang ka ti thei sham ani kha tin min hril ta ni nie sang reng om po ni mi engza takha tuipuya khan lo tla hlum to angmo
keipon pariat vel chu ka hreve to nia ma se thani nuwa chuan thian dang te nen kan kal le ta fowa thom hria tur ro om to lo thung a in lar zen lo ni ma na le suga barosa khuwa sikul satu te thom an hriat mak tak mai chu suga barosa hi chakma khuwa nia khothang tuipui bula om ni in za ni vel an oma sikul satu mystery ten thom an hrefo maya ke ngei pon ka hriani sikul an sak hi alian hle maya ke le ka thian pa nen rong hnoi turin kan kal veya kan va in som pahni kan ni khoto pa san nia an sakna mun hi are thakhup mai a chung le abang an siam zo to wangin a chunga kan ria khoma zan khat chu kan mu drevek to nuwa sikul chung rawa chu patlingin du to ka arap ang mai hian ari tur mai le kan har ta vek maya pona chuakin kan han ena engma mu tu rom lowa ama kan titlang hle maya atuk tlaya kan thian dang te chu han lo lenga u tha nen sikul chu kan lo nga kani kan leng ve do na mi tiamin zo chuan ka phur hle maya ti chuan sikul kong khar an la siam lo wangin rangwa dovin chartinin kan do le thlapa ti chuan leng tur chu kan kalta ni kan kal thui main kan rangwa da kan do thatna chu atlu bur maya kan tlan let le ngala amak kan ti dun le maya thli po athomi asilawa kan do thatte lul nen zan lo nia kan mu tre to nuwa kan munabula hian mihring pen thom kan hreta ni lai ta kan hen en poneng ma kan mulowa makve tak chu ni kan ho don zanin missionary guitar ka ho saka zanreya kamunna pia katunga kamudre vek to nuwa guitar hrui pakhat chu ain pera ari ring hle maya achata mokati hial zokani karilu chuami ta ka hon sia aza thak don mange acha chuan ka ti hial renga jing kho lo wara kan en chuan alo chat o zong lowa amak ka ti hle mai le shui khat se umai a han ribi kha amak ka ti na ti zual to ni ho turin kanin siama kan singa au pa ber chuan a chem chu tuk bera da mundanga akal loklanin thungbula aron om dai mai chu amak ka ti lutuka kanom khom lai na ron sai chuak hial renga a khuwa mi te kan sikul sakna mun kan han zo chuan mana mian boral towa palian deuh po an hmu thin thu an soi nge ni anu kha khoya nge kal bai ma feralino hlo om vialo ma se ka thin lung hi khoya ka ngai tua chua piangin ka mitui hi ala nam thei hi ala thilmak tak mai chu ani ve hrim mai le chu mai ba ka tlerol tenun khal tu ni mial ka bei sei tlot boka chu wang chuan he ka thilton makle lungchhia thlak tak hi kan soi ve nge a hau hu kai de orewa tangin kan tran do na nge Latei pasala nei amakasin high school kan ra ve don dek ka kan thian no Latei kumsong pali mi lek chuan pasal zuk nei peka a thian temin bara khain mak kan tia fiam thu thonan tak then khat phei chuan an mang fo renga anin nei rei bo kan ring lawa ma se hun le ni te hain her zela Latei point afama saber nei torin mun puilam an pan ve ta ni fanei chu ahar sate ma wangin an zai chu sakti kan riat chuan kan lompui rualin kan khongai hle maya thate chuan an lo hoa ma se a hrisel na chuan atlak niam pha hle maya harwang tak Thiltawn thazet mai ni thin kha ain thlak ta hle maya a cher kok maya azoi emin natna anei fo mai bok nen kan laina droem thina ni hun le ni te liam zela guitar sedar tiat ukele le antiamoni or chuakin chhor thlapui en jana te chuan leikapui zainen weng thang nu thlorun lam kan pan ngam ve tran ta Latei te point an fa pahni na nei turin mun pui lam chu an pan te kan hria a hrisel na thalo bok nen thenom khopeng te point an ngai tu le maya an hnoru ka nge in anau chunga athita ni chu chhorthlapui o zanal nu tia uluk fasana veng thang nu thloi leikapuya kan kuk ve rai lai chuan arwang an lo kalpui mek ti miron thil chuan
min va han thong na take mitin mai chuan ril ruin a kum tlen ma pasal nei wang ani ti kha awan duai chana kan pu ber chu nia awa han poem ti bak sei tu reng kan hre hek lo afa pacha hla thin lai tinatu arwang lo thlenga afapa kum thum mi lekina nga khlel taka lo nga anu kai tho chu tuma anu enge mi lo hon anu thoro ati laya anpain late chang ta che itel lovin boite a engtin nge ken ko lang tia patling in sum zo lo orol chuwa an trap hom hom te kha ngai thak le mu chu aba han se om take afapa no pangte in anu theu thei to lo nge na thei to pa an trap wak wak te kha kamit kha hinan la cham reng maya ka benga hian alarinon fo mai bok khohar kan riaka zan khachu zan laya boite a alo hara anu tina au ta wak wak mai le a har chianga an musi lawa apan mutiran tuma ai kadulo khoyange anu kha kal atim maya thil zong zong khala se thiam ve vek si lawa boite anu chu wana to lom antia apa atong chuak thei to lawa abianga dan rualo mi tui chu alo luang zoi zoi mai le keipo chu kan tong ve do na ka soka hian no tu om tlat maya o kan thiana kan tong do na kami tui chu aluang ve mai donin ka hretlat maya zan se om tak chu ni nu ber chuan trap chunga late lo ho ta che aba han hun lo em tia a trap hom hom te kha andem om lawasin wal rual te khan kan hnem thei lowa tong chuak thei kanom lo hiang ni in ka thria a zan le a chuan zan laya note pa chuan boite tia a ko thoma min ti hara kan han thowa mi pano pang kum thum mi lekha alo om to lowa in bulvela kan zong yal thina kan mu zo si lo angai na reng kan hre lowa an chung tra to sia thenam te po an har ta hial mai le be sei ngam chi si lovin be sei ru tak sin anu than lama kan han ena than mual hi anin chaklok tlanga aumani ama khop mai no pangkom thummi lekha anu thana chuan alo mu hil der maya apan trap chunginan poma boite tin thu tampo soi theilo afa pa churan hara anu aron tia apa engange min kai tho anu in min hruaya anu bula kom du sin anu kha khoyange kal atia anu chu akau chiam mai bok apan trap hom ham mai chumo in sum zo reng kanom lowa kan vai tra anima in ka hria kapulian te an chu thumin hril chu ke po chu kamit tui chu alo nam pur chu lo ni in